last episode khan three tail fox demon chuan fenzia veli mi pani de chu puka shwai lutin abai ani kha ziafana ten puk an patlen chuan bioi chu zuang thlain chuan an vain puka chuan an zuang thla fenzia veli mi te pani le dragon spirit po chu an lo in baya dragon chu achak em awangin an he lo le an patni chuan an chau to le a an in hliam na sa to le fox demon chuan vo ina hian kaphuba chu in patni chunga hian kaladon ani a han tia dragon spirit mang chuan attack a han tuma ma se an lo indang ziafana te po chu lo thlengin fenzia veli mi te pahnih chu an lo chan hman hrama mong chuan dragon chu va attackin dragon po chu a hne lo le a bioi po chuan dragon chu a attack ve bawk bioi le mongkina an bai po chuan dragon chu an hne thei lo le a ziafana chuan dragon chu attackin dragon po chu a chau ve le a fenzia veli mi te chuan ziafana hne na chuan lawm thu te chu an soya fox demon chuan tuna chuan in vain arualin pakhatte te in ka that don che u ni a han ti chuan pakhatte te chuan dragon chuan a han bai a chuti lai chuan fenzia veli mi te chuan an treasure chu an lo zong nga dragon spirit chuan ziafana chu lo bayin ma se ziafana po chuan a hne lo ve hle bioi chu dragon chuan lo bayin bioi po chuan lo in bumnan aerial chu alo siama ziafanan bioi an bayani ti a han mu chuan dragon chu a stick mang chuan a zuwama dragon po chu a chau ve hle an in beina thom awang chuan monster lian takhi lo harin ti chuan monster chuan ziafana ta thian hau chu aron bai chhun zom le tangala bioi bai a han tum lai tak chuan ziafana chuan lo dangin a stick mang chuan a lo vo a ziafana chuan a stick mang chuan monster chu a power te chu hip sakin a topa chuan monster chu a that thei ta shram ma se monster dang chu lo lang le in ziafana chu a bai le ngala ti chuan ziafana chu man betin ziafana alo har chua chuan monster chuan ei tumin ziafana chu alo mana ziafana po chu chau ve hle in ma se a power zong zong mangin monster chu a that thei shram ziafana chu crystal tam tak omna a chuan tla in six tail fox demon kha alo oma six tail fox demon chuan min tha tumin i lo kalem ni ti in ziafana chu alo zot a le lama chuan bioi le mong chu dragon lak atang chuan tlan chiat an lo tuma chu fox demon in a han mu chuan an pani hian ka tha wat angai ani ka hmangai kha an man tur ani lo ti in a attack ngal bioi chuan ziafan angai to em awang chuan a omna lampan chuan akal ta hala chu fox demon khan a mu chuan bioi chu chhuatir alo tum hau lo a spiritual dragon mang chuan bioi chu a attacka ma se mong khan bioi chu lo chanin fox demon chu a hmangai omna lam pangpan chuan akal ta ngala bioi in chu a han mu chuan mong hne na chuan rang taka thil hi kan ti angai ani ziafana din hun hlo oma om ti in a hril ziafan te kha lo langin
Six-tailed fox demon chuan ziafana hnena chuan min tha tumin ni lo kalem ni tiin alo zawt. Ziafan chuan six-tailed fox demon hnena chuan o ni mihring poisoi lo in thata mipui in ti thlabar boka naupang in that boka tiin alo hrila. Six-tailed fox chuan chu fin fiana inayem tiin fin fiana tel lovin thuthlukna siam lo turin a hril. Demon ka ni awangin monster te anga mihring te thata tiboi thina min ngaya mi tiin ziafana chu alo zawta. Ziafan chuan demon te chu mi in ti boi lo le in that fo thina lawm a han ti chu wang chuan engma evidence ilaka hian angai lo ve kei chuan in thu du chia ka hredu ani tiin alo hril. Fox demon chuan ziafana hnena chuan mi te tran pui lo tu chu tha tur iti namo keini emo nangni mihring te po mi te bai thin ni a kan hret awang ringotin engma ti sual nei lo chu kan that ton ti na em ni ti in ziafana chu a han zawta. Ziafana chu thinrim takin karin na min so son tum reng su ti in a han hrila. Chu vele six-tailed fox chuan mihring te le demon te hi kan sual dana in ang reng a chan chu an dik le dik lo po kan ngai tua lova mi kan that top thin ti in alo hril. Ziafana chu a thin rim hle a chumi awang chuan boruak chu ti votin six-tailed fox chu a khura. Six-tailed fox chuan idu le min that ro ti in ziafana chu a han hrila. Ziafana chuan mak ati hle. Six-tailed fox chuan fencing valley mi te treasure chu lo la chuakin ziafana chuan tail fox chuan etek atur mo ti in an lo in ringa mase bai chu alo tum hau lo thung. Six-tailed fox chuan treasure le engemoni chu ti kopin atopa chuan aron nui huk bioi le mong kha lo langin dragon kha an lo la beya bioi etek na awang chuan dragon chu a thin rim hle buk bang chu su in lungte chu an lo chima mong chuan dragon chu bayin mase dragon chuan mong chu a the leng lo. Mong chuan bioi hnena chuan ziafana chu chan turin atia bioi chu akal tangal. Six-tailed fox treasure chunga thil ti awang chuan ang hingna sa zual hle a ziafana hnena chuan tinge min tha lo ti in alo zawt. Ziafana chuan adin hun that lo zi a mu chuan tha adu talava. Three-tailed fox kha lo thlengin ziafana chuan a hmangai six-tailed fox chu tha atum emo ti in a thin rim hle a ziafana chu a bai tangal. Ziafana chu lo in dangin three-tailed fox chuan a hmangai hnena chuan a that le that lo alo zawta. Six-tailed fox chu alo chaw to hle a ziafana tia angain ziafana chu three-tailed fox chuan bai atuma. Mase six-tailed fox chuan top tur chuan alo dang. Ziafana chu midang min tha tum tu te ang ani lo min tha adu ve lo ti in alo hril.
three tail fox chuan fencing valley mi te an lo thleng tawh an lo thlen tawh thu a hrilh. Six tail fox chuan kum zathum lai ani ta min kalsan ho lo thil ka hrilang che ti in a swai. Kum zathum liam ta khan fox girl sek pakhat ami an kidnapa six tail fox in alo chana ma se an sek mi te chuan six tail fox chu turin an lo hraya. Chumi atang chuan Fengsia Valley mi le an sek te chu an treasure lak awangin an zong tareng ani. Three tail fox chuan helai mun hi kan chhuah san vat angai ti in alo hrila ma se six tail fox chuan alo du ho lo atlai to lutuk. Three tail fox chu chan him adua six tail fox chuan tura an hraina awangin kum sang khat a cultivate tur a chiat vek thu a hrila chumi mai baka arang thei angbera puk chu chhuah san tur chuan alo hril ta zawka. Three tail fox chu aril ru ana hle. Six tail fox chuan treasure chu kinga puk chu chhuah san turin alo hrila. Three tail fox chu aril ru a buai tak zet. Six tail fox chuan tura an hrai nu khan Fencia Valley mi te lak atanga atlan chiat reng thu te le chakna anei to lo thu a hrila. Three tail fox ne na chuan a him thei nan puk chu chhuah san zawk turin angen. Three tail fox chuan trap chungin Hungi Mountain a kan in mu khan nang nen a omdun reng turin thuthluk na ka siam to ti in alo hrila. Three tail fox chu ril ru na takin a trap. Six tail fox chu turin a fan hne to em awang chuan a chaw to hle a. Three tail fox chuan vakwa in tur wanga anat na tur te chu magical wheel a du thu a sam thin thu te le ma se omzia anei lo thu a hrila ma se kum zathum liam ta ami ani. Three tail fox chuan kum zathum liam ta a min chan him khan kanuna ka hlim lai ber ni ani ti in six tail fox chu a hrila. Ti chuan an hun man to te chu an ngei tua dun ta a. Three tail fox chu six tail fox te lova dam reng a du lo awang chuan anun na chu alata.